Jessica Podjeti hi December ni sompanga kumsang khachakwa somriata Allentown, Pennsylvania apiangin anu le pati hi Daniel Botnari le Thomas Kasmarati ania kumsom pahni mi lek ani lain anu chuan apasal thenin midang anei le a chupa chu Gregory Graff ni in Jessica I pason ani tangala a soidanin a pason chuan angai to in apa tak tak angmain angai sakle thin alanau panlai chuan a unau tinen hlim taka cheng hovin anu le pati chuan mi pal siam na an thok ve a an hna atanga an hlo hmu chu atam tham ve ema wangin an fati po an enkol zo hne hle a Jessica I chu kumsang kha zakwa somkwa pariata Whitehall High School atanga graduate in Childhood Education Zertorin Lehigh Community College alo chunjoma anno reilautea Michael Podjetanin intongin anin ngai zong chanta a kumriat lai an omdon hnuwa kumsang ni som pali khan in nei zai railway in anin nei ma kumriat an omdon lai khan fapa pali lai an lau nei der to a ti chuan anu angche in Jessica I chuan a fati po ain kol tha a theitop cho in an nom lo hlawin angai to ve hle a afati mai ba ka no pangdang ti po ngai sakmi takni in daycare thokin anna chu nuama ti thin le a anun chu kaltlang chhozelin afati le apasal tinen om hovin an thla amonglom theile bok ani ama iro chu November thla ni sompalia thillo thleng tura chuan atu ama chu anin peilok bi kom lave ti chuan November ni sompali chu ron her chhuakin Michael chuan anu puile afati chu anna akal torin a chwasan to a school kalni ani awangin Jessica I chuan afati chu ain siam pui sok soka tuk chuan an ei zoa akar Subaru wara afati pahni chu skula thla torin atlan chhuapuya awa thla zoa afapate bernian daycare lam an pan le ngala anna a dariat li achan bia thlengin dar karli hnuwa achhuak le a chhuah chan po a tho puite shilin apa in thilti saklok tura aron ngen wang alo ni a pason chuan ron bia in a fix machine chia sam tha saklok turin aron ngena ani po in ngai to baklawa remti ve main a chhuah ma chuan a tho puite hna a pason pui angai awanga a chhuah lok tur thu asila let le wat mai tura ain ngai awangin a fapa po a hroilem lo amai ro chu Jessica I chu chumini chuan aron let le tareng reng lo a chhuah atanga darkar hni vel a liam hnu chuan a tho puite chuan an ngai to chan hle a chotia afapa akalsan rei talutok chu an ngai atha theilo afapa rei tak akalsan chu ati ngai lo top tur ani awang ani bera ti chuan a tho puite chuan an phone ta a ma se tu man an ron chang lo an ngai a thalo hle a pasal Michael chu va be pople in van nei thlak takin ani chuan alo chang hlova ma se ani po chuan a omna a shibi khau lo thil omzia an ron sei hnu chuan ani chuan Jessica inu chu awa bewata ani la Florida lama alo zindai si chuwang chuan Jessica inu chuan Michael hnena Jessica I pa Gregoria bemai turin aron shila asoi ang chuan Michael chuan awa bilea ma se ani po chuan chhana dang ang bokin a hmulo thu lo soin a omna chin a hriat pui lo thu alo shilta a Jessica inu po afanu about a hriat chuan Florida atangin an kholam panin a hota wata Michael le Jessica I chande chuan an theitop choin mi sang sang an bekwal zela darkar li lai an bekwal hnuwa po a chin chang hria tu manom lo chutiang chu thilom dan ani taka chuan Michael chuan anupui bo tho police ne na wathlenin police te po chuan arang lamin Jessica I bo thu an tlang sar ta ngala chumai baka daycare a chwa sana karwar chu zon na chan ngalin hospital sang sang te thlo in accident tok pal thei ani awangin admit te po alo tok theya chuwang chuan an en chhuak vek nge ani local police te chuan chu case chu chui chhuak tur chuan an tling to ka in ngai lovin Pennsylvania State Police ne na case chu an hlan chong lia State Police te an lo thlen chuan Jessica I case chu ngorle zwalin chuina an thokta a chung te le a thian te thu zo fiata na an ko ba ka CCTV camera sang sang an en fia boka chung vel an zo fel hnu chuan Jessica I phone chu satellite signal atangin a omna an chui chhuak theida hlau mai dor pakhat bula parking lot alo omin police te po arang lamin an vakal ngala car chu an hong vela
ama iro chu achunga Jessica I hmu tur alo omlo a car chabi le credit card bak lo chu hmu tur alo omlova chu thu an sha chuan Jessica I chungte chuan an ngai twal e zwala ruk bo ani mai an hlau ta hle a an ti thin danin police te chuan parking lota CCTV chu cheng le zwalin an ena chuta chuan Jessica I car chu parking lota ain khalut lai lo langin car atang chuan amani om tak ron chuakin hmu phak lawa akal bo ta dei maya until hmu chua thar awang chuan police chuan khotlang pum hwa pa bo zon na chu an chanta a ninga chung zongin chumi chung chuan a chung te chuan Jessica I thalak chu khosang sanga le social media thlengin an lo thedar boka chumai ba ka khovel pum sha theidorin CNN a te po Jessica I bo chungchang vel chu an puang bok ani chuti mek lai chuan police te po in Jessica I pashon chu thu zo fiatan an som nun tluk maya a chan po an soma piangin a thu soi adang lam deuh thin wang ani a an shoi lu masak bera Gregory chuan Jessica I bonia a hmu mi alo thu soya a mai ro chu khamini khan daycare a chwa san ma in a thopui tin hena a pashon thil ati saklok tur thu alo silvek to a nuwa an zole na a Jessica in a fax machine aron sem thatsak lo thu le khaminia ina om lo thu soin chhun thil ei tura gas station a akal chwa thu a soile a mase a nuwa police station gas station CCTV camera an in le chuan Gregory chu hmu tur alo om reng lo chutia a chwa dan chungchanga dot a soi wang chuan police chuan ina om nge in an jing ta a ti chuan thil an shan bel tak zela chuan police chuan CCTV ina Jessica I car a hmu top na ber chu an en chali a ama a an enna a fialo ema wangin mi thiam ten video chu an ti fia hetia an ti fia nuwa an han en le chu car atanga lo chuak kha me chhia ni lovin mi pa ani ti aron chiang ta ani chiang le zwala an han en phe chuan car atanga chuak chu building phena awakala chuta tang chuan chak alo tlan chuak ngal boka ti chuan arang lamin chu chak chu an han song le ngala reifi an zon nu chuan an muta chak nei tu chu tu dang ni lovin Jessica I pashon Gregoria aloni a fin fiana thazok an nei ta ka wangin police depo a indap theina phalsak ani ta boka te chuan Daniel le Gregory te in chu dap chhuakin anin hnoya ti su pakhata thisen tlem kai an hmua chumai ba ka Gregorian a fax machine cheto ati po in fein anjin lo devin alo la thareng mai chu chuan Gregory chu atirin hel om zol ta sota a chan po khaminia Jessica I aron kal lo ati awang le a chia char thu alo soi to wagani a tin fax machine a chuan Jessica I signature le kha a injek lo omin ani po November ni sompali alo ni nge ya a to pa chuan Gregory chu twal tha thu boya an man tangi nge a police chuan ahma ai na sazoka dopin anjin lo takin Gregory chu ain pawng ta hlul mai Jessica I chu a ina a tha ngei thu ain pawng ta a soidan chuan khamini khan Jessica I chu a ina alo kal nge ya engma ring hlelem lavin fax machine siam tur chuan akal ngala chuti lai chuan Gregory chuan pindana silai va phorin a fashon Jessica in khol siam that atum mek lai chu atu khoma akap ta chhoi mai ani engwanga thatnge ani anzo chuan a chana chu arap thlak le mai Gregory chuan a fanu anga alo en chen chu mi patmei chhian manpui achak thut ni ina soya chutia a ina aron kal chu engthil emo in atur ut mai in sha pa angmaya alo en chin Gregory chuan a fanu chu aka phlumta a amairo chu arap thlak lai ber ero athi nuwa ataksa ati borban sakha ani ome asoidanin darkar ni chung Jessica I ruang chu mi patmei chhiana manpuin chuti chung zong chuan Jessica I ruang chu chongkam moi lo tak takin a an khum chiam bok ni in asoya a hnuwa a soile dan phei chuan chutia Jessica I ruang ati borban lai chu a camera in alareng bok ani a hnuwa Gregory chuan Jessica I ruang chu anu nena an chena phumin tu ma bula athil ti chu asoi chuak lo alo ni a chutia Jessica I ruang omna an sheta ka chuan arang theiang berin police te a hmuna an vakal ngala ti chuan November ni somni paruka
Gregory anu in hnuaya leilai khwara hmuchuakin blanketin alo la in tuam vek boka ko chuan Gregory chu tol tha thubai orterin finfiana thatok tak a awma wangin a chung thu rel sak turin ko ta ain lan ngala chuta chuan a chulna awangin Gregorian a fanurwang a song bolai chu an tilang nge a ko ta om zong zong te po in rap thak an ti in an thil hmu chu an oi theilo hiala Gregory chu ko chuan a chung thu rel sakin dam chunga lung in tang turin a shem ta a mitam tak phei chuan ti hlum ve ngal phut nge in atopa thudik chu hailanin a oma Jessica i chungte po in ro rel na dik Jessica itan an hmuta ani